tir tu kan Isua chu thiam lo an chan tir ti a hriat ve le a in chira tangka som thum ka tui thiam lo te le upa te ni la chuan a ron la le a ole tum tuma chuanin Juda Iscariota chan chin soi kan tum ve le thung don ani adikem diklawem ti lam chu a hun lai kan om ve miau lo wangin kan ngai dana in hatsela Bible kan mu chin ba ka hian en tin ye an lo soi ti lam hi kan soi zau tum per ani don ani Juda Iscariota hi Isua zirtir som pahnih zinga pakhat ani ti chu kan hre the ome chan chin tha bu ten an soi angin thunei tu te hna Isua a hral awangin Christian tradition a chuan chatuan poa ngai dam theilo phatsan na en tir na alo ni ta hei wang hian tu nai thleng po hian mi ten an fa te menga Juda ti hming chu an sadu mang lo ni chuti rwal chuan kumzabi pakhat na hun lai vel ka chuan ming lar tak ani thunga Juda ti hming om chen chu pathian chu ko fakang ti lai mo ania hei hian Judas Maccabea chale Maccabean hote Greek ro rel na laka an helna hlo tling tak po ka atar lang thayo me Iscariot ti hming hi in helna ala om renga Jerusalem chimlama ko pakhat Keriot atanga local ti na ni thaya athi dan chungchang po akok theibo Iscariota ti om sia chu re tho thai lo siam emo sorzim ti na emo ania Juda chanchin hi chanchin tha markazia edi somsari velamia hian alang masabera in phatsan na chanchin emo amimal chanchin emo hi markazia malam hian mu tur awang hleni Mathaya Luka le Johanna te chuan markazia nuwa anziak ve chawni chubangin heng chanchin tha pali te hi source rang pali an nilem lo ni marka hian heng athuzia te hi khoyami nge a hriat ti le engtin nge hi chu hriat ani lawa heng gospel te hi chuilet a har sa hlea achan chu kumzabi pakhatna Juda te ang tawin an thu soite ti diknan chanchin tha ziak tu te hian Israel tradition le thon thu le pathian le kha an ti thuthlung hluibu kan ti hi an hmangani Isua le arong bol na khan pathian le khathu te aron ti pam kim ti an lan tir ang che khan Juda mi zele athil ti po hian alan tir le bok si ni Isuan azir tir a ko te chu som le pahni ti an nia hei hian Isua zir tir na anga pathianin alalram adin huna Israel nam som pahni te din thar le na a en tir ani zir tir te ming soya chuan Juda chu an hnung berania Juda Iscariota ama phatsan tu ti bel ani chertu te chuan Juda chuan engthil nge ala ti don an hret thei ngal maya chuti chung chuan markazia ka hian Isua rong bol chung zong khan zirtir tenen an inzui zel thawani a in kopte te a rong bol turin atir chuaka thlarau bol lo te chunga thunei na pebuka dam lo tam tak chu hriak te hnuin an ti dam bokani marka Mathaya le Lukazia ka ti hian Jerusalem athil thleng a om thleng hian Juda chanchin chiangkwang taka hriat tur a om mang meu lo ni chanchin tha Johanna zia ka hian Juda chanbo chu soya chu chu sum phong tu treasurer ania chu chu merin tlak tak thin hunani he thu hi Lazar le a unau te pani Mari le Marthi te na Isua omlaya thil thlenga khan tarlan ani kan soita ang khan he in phatsan na chungchang hi marka hianin tarlan masak berania Korinthon khat bung som pakhat chang som hi pathuma khan pole chuan Isua chu thunei tu hne na hlan ani thu asoya masela heta Greek thumal aman hi phatsan ti na chu ani chia lawa masela chuti chungchuan Western tradition a khan Juda chanchin hi alo be nge to ema wangin phatsan tiangin an letling ta thawni hei hi mizo version a chuanin mantir ati thungani zan ria hnung chungchang Isua mantir ani hma khanin zan ria hnung an kila khata khanin Isuan an zinga pakhat chuan an mantir tur thu a soi chok ta chuta chuan zirtir ten tunge ni theyang ti anin zot ta ni ka
Mathaya zia ka chuan tin Juda aman ti tu chuan lalpa keima hi emni atia i chuan i soi to lo atia helai hi mizo varzuna chuan o ni e ti ani thung ani luka zia ka chuan ni ma sena ngai te u mi man tir tu ra put chu katne na ro kan chunga a om sia mishing papa hi an ro tangin akal do ni ni ma sena aman tir tu mishing chung chu apike atia tin anin kan singa chu teng tin ti tu chu tungen yang le ti in alim zota ti in a record ve thungani sia tu tan chuan Juda ni ti a hriat ngal maya ma sela zerti peka chuan to man an shelo ni in alanga ti chuan helai tho hi sam somli pakhat chang ko nen hian a in kong kai ni in alanga chu ani ka thian kong ngai ka rin tak ka chang ei pui ngei chuan ake artui ka chunga alekta ti hi ani loka hian helai tho hi Juda ming tar lang lovin a soi ve bokani ti chuan zanria ei kham chuan i suale a zertir te chu olive tlang bula Getsemani huana ankala Getsemani a thil thleng le Davida laka Absaloma hellaya Davida lal in enkol tu Ahitofela chanchin hian in anna deuh annaya Ahitofela khan Absaloma hena khan hetiang hian asoya mi si khatle sang hi ka thlang chu konga tin zan ina hian Davida umin ka thokange a chau lai le a chak lo lai tak ka vanang chinga ka vati la wange tichuan a hena mi zong chu an tlan bawanga tichuan lal chau chu ka va that mai ange tin mi puite chu i hena ka ron shoi ki re bekanga i mi zona te lo mi zong in remin an omang ti in Davida chu a himna turin atlan chia tichuan a hi to fela chuan a rem ron na an pom lo wangin a in okhum ta ni chu tiang deuh chuan Juda khan Isua kha man tir ma se voi tam a thil ti theina alo hmu to wangin a chhuah le mai a bei seya tichuan a man chu a hlep thei donin a in ngaya ma se a bei sei dan ang lo takin Isua chu thi turin a chung thu an rel ta si ka a poi ti ni tuk kha a in okhum ta ni kha tin Juda khan Isua a fo chung changa marka zia ka chuan tin aman tir tu chuan ka fo piang chu amma aniang man una fel takin shoi bong chu ti in chin chena tu alo shil lo yam towa ti chuan a khen ve le amma chu a pan ta hala rabbi ti in a fo ta ngoi oya hetan Juda in a fo chung chang hi pathian le kha thu in a soina chu thoping te bung som hi pasari chang ruka thianin hiamna chu ataka mel mamin fo na ero chu aderani ti hi ani theini tichuan heta Juda fo na hi art and literature lama phatsan na soina alo ni ta ni scholar tam tak chuan Juda chanchin hi ama hi boina in hnut luk angin an ngaya kongdanga sei chuan Juda chanchin hi chanchin thabu te hian thup bo an tum lem lo wangin shet lo thei ani lo ni adang le chuan he in phatsan na hi cross soi thenan khan atul ber chuang lo ti hian ni le a Jerusalem khan kallen kut lai khan pui thiam te rom si pei te po rom ni lo lal ram chanchin thu soi an oma wangin mitin an tiral khel viawnga chu tiang ani chuan Juda chanchin hi thil dang lam takani wangin soi fia atul hle ani Juda tel lo kha chuan Isua kha remna in thoina angin athilawang scholar tele theologian te chuan Juda ril ruwa na thok tu emo Juda che tir tu hi eng thil nge tia hian an ngei dan a rol lo hle a ril rulam pang soi tel ani pau thina ni Zelot Paul an ti zinga mi anga soi ani pau thina Zelot kan ti chuan rom laka in lak shan du Juda hel Paul ral thuam keng Paul an ni deuh ber mai Jewish Revolutionary Army an ni berang chu Isuan rom ho laka helna le tharum thona angchi ati chhuat tak si lawa khan alung oi lo chuan thunei tu te kuta a hlan ta ni in an ngai ni in hial na thren khatha chuan Isuan a chep tir na po atela Isua khan athidon ti chu a sheloka a rong bol chung khan alo soilok to ni Juda kha ama man tir turin alo ruat fel diam to zo kem ni he thila hian thina tur ruat lok fek to a hian
Judah dem chu adik berdo ni ngai dan kem te clear dana chuan Judah hi atak taka chuan a omlem lova Isua hi Mesia ni ti nol tu Judah te entir na ani antia amero chu thuthum tharbua hian Judah ti mingpu mi ze thatak tak nei anom ve boka Isua unau pa Judah te zol nei Judah Barsaba anti pok te le zona bung som pali chang som thum pahia Iskariot ani lo Judah dang an om boka ni chu wangin Judah hi chu entir na wag ni lovin atak takin a om nge yang ti chu chanchin tra zia ka tang hian a shet thaya tin a thi nuwa a ai o tu tur po an thlang le hial ani kha jabi tam tak chungin Judah chanchin chip chep tak tak te chu apocryphal literature a lo pung zela ma sila ring tlak anga pom an ni lem lo ni Harai police khua papi sa chuan exposition of the saying of the Lord ti a chuan Judah chuan atak sa pathian thilo na chu adong ti na soi ni ama chu abung na sa hlea building te khoi lovin kot kher po apal tlang theilawa amit te chu avung phui veka doctor point ahmu theilawa aser te chu vung vekin pan nai le lungin akhat veka atopa Judah chu ain ti lum ta topani ako chung te chu leya chuan a oma kumza aliam nuwa po churim chetak chu mi ten an kalpel theilawa an hel thin ni in asoi ni Gospel of Nicodemus a ve tung chuan Judah chu tona chuan in thiam lo takin an pui arsa lo chu mek nge na chuan a hota Isua chu mithizinga ta alo tho lenga a shem nge don si awangin in ti hlum mai atum thu a shila an pui chuan nui chung lian Isua chu mithizinga ta a tho thei to leinem ke arsa po hian a thei zo kia lo chu atia ar chu ron lung lein a khuang tamaya ti chuan Judah chu tlan chokin a in ok hlum ta ni ti in in ziang pokani shem huna Judah man lai ko vel khan thi na ro pui ti pom dan an neya chuta chuan ma ni in ti hlum chu mol phona kalsan tumna anga choi moi ania ma sela Augustino Phippo evo chuan Christian te tan chuan ma ni in ti hlum chu suala anga ya Judah chu chatwa na ta na shem huna khung betu theologian ani ta ni a om zia chu Judah chu chatwa na tan shem huna a omang ti aron zirtir ti na ni bero ome Judah ka in oklum kerlo se chuan ngai dam thei ania ama a in ti hlum na khan a bei seina zong pia lama a khen ta thung ni in a soi ni Dante Inferno a chuan Judah chu khachia sa le buta sa te nen shem hun lai taka an oma chuan aram huai lup pathum nei setana chuan chatuanin a ayani Judah hi central figure ania a hnung sang te chu van tep ko tuta te chuan an ham vel bokani Gospel of Judas kumsang ni parukan National Geographic Society te chuan Gospel of Judas an hu chua thu le an le lin thu an puanga kumzabi panhina kaushan puipa te jinga mi irony se chuan a lekhabu adversa services a adawdal na thu alo zia to wangin historian te chuan Gospel of Judas hi an lo hre to thina Gospel of Judas hi Gnostic Gospel anga ngai ania chuta chuan Isua chu chanchin thabu dang Bible mi te ai hian a soi dang lam hle ani he chanchin thabu tamzo ki chu Isua le Judah te in biak na ania chuta chuan Isua ni na dik tak mutu zirtir om chun chu Judah chau hi ani angin tarlan ani he Gnostic Isua timayang he chanchin thabu in atarlan Isua hi mishing chu an mania pathian om an hmu fiana awanga chandamna an hmu thei dan shiat tir tura khovela tir ania Isua le Judah in biakna tamzo ki chu zirtir dangte som pakhat te om lai nge ya thleng ania soimoi tumna nui za thlang lek zok chu Isua khan som le pakhat te chuan material sense ti maila ataka shiat thei mang chawin an hmu thiam thei ni in asoi chuaka chu martar na mga chandam na hule taksa thole na rin tiang chi te hi ti chuan he chanchin thabu a hian Isua chuan pa he na akir le theinan
Judah chu ama phatsan turin a hril niin a tar lang bawk ani soitawngin he chin thabu hi Gnostic Gospel kan ti to kha Hypnotic Gospel nen adang lam hle ni tun laia Judah an soidan kumsang khan zakwa somsari khan rock opera pakhat Jesus Christ Superstar ti Tim Rice le Andrew Lloyd Webber te siam chu Broadway a chua ania original case a hianin Ben Verina chu Judah lema achanga movie a chang tu pa bera Carl Anderson a chang boka midum pakhat chu Judah anga changin Judah chu pathian ruwa manna anga khongai na nei tuar tu angin lan tir ania he varzona hian Judah chuan Isua thusil na khan ati hlum rek a hlawa Isua hena angen na in omzia anei lo chuan puithiam te hena Isua man tir turin akala midang te chan himnan akala ni ram himnan Isua hi athi angai ni atia Judah chu a in ti hlum hnuwa vana tanga van tir ko zai pol te nena an lo chukna in ato pani kumsang khan zakwa somriat pariat khan Martin Scorsese chuan kumsang khan zakwa somriat panga a Nikos Kazantzakis novel be chana siam The Last Temptation of Christ ti movie chu ati chuaka novel le fi ma hian Isua chuan rin hlel na nen nasa takin abaya pathianin atana arwah manna siam chu dodal tumin abai ni Harvey Keitel chu Judah lema achanga he varzona hian Judah chu Jelot Polami ania Isua chu revolution kairoi turin voi tam tak anora Judah le Isua inkara hian inpo na thuk tak a oma pathian ruwa manna azam theinan Judah chu aril ru a min sakta ni tin he movie hian Isua ta na kheilan na nung bernian tarlan chu crossa a omlai in ania chuta chuan thilo ta se apmahun tur engtin ye a omang ti te mu tirania chuta chuan Mary Magdalene nena in nei le fanei thlengin atela he vizona hian Judah chuan mi zongzongin ama thiam lo an chan tir ta ka wangin Isua chu a hau boka ma sela andem chan adik lo wangani Isua hi thilo ta se chan dam na konga Judah chan bo hi shiat thiam thei ani lo ani ti chuan Isua chuan thi turin thutluk na siam ta ni ti chuan he movie le novel te hi chu ngai ruat na le pho chop le zwal an ne wangin thu takla taka lak an ni lawa chu wangin Judah chan chin chiang tak kan shiat thei chin chu Bible a ziak ba hi chu a claim hle ani ole khati zong ka Judah Iscariot chan chin kan han sui zau thei chin chu ni le mai sela heng kan han sui thin te hi kan rin dan le pom dan ani lavin midangin an lo sui ve dan shiat na ti zau tu ta na kan han da chua ve thei te an ni thina ni ti kha mi lo shiat sam don nia